Khawhar Chhungte Pualin hun Lalhmingliana. Muller H. Lalruatfela hi Meini kwa Sangkhazakwa Somkwa Pali Khan Pu H. Lalhmingliana le PR Lalngaihzuali te hming ni turin Civil Hospital Kolasibah alo pianga unau pianpui pathum aneya Evangeline Lalhmingsangzuali Catherine H. Lalruatsangi le Gudson H. Lalsangliana te anni thing delhloh lung delhloh lo se lianin zirna kawngte aron zawh chove zela kumthum apum hlum chia ti in KG1 hi CM School Kolasib marvenga alutrana He School Atanghian primary azo nge ani middle section hi St Maria Goretties Schoolah azo lea High School hi St John Kolasibah lutle in heminua hian H.T High School atangin HSLC apas ani Class XI le 12 hi CZ Higher Secondary School Kolasibah chunzom le in Class 12 azirlai hian anupui du taknita C.Lalmuanawmi March nisomni pasari sangni som pali khan aninneya anupui nei hnu hian Madona Open High School Class 12 azo vele ta ani kumsani som pasari mei thla khan fapaduom tak Stephen H. Lalruatfela anneya hetia nupui fanaute ane chhota ka chuan college po chu kalzom talovin chhungko chom nan ti in taxi te akhalve a anaute school le college kalte shuain chhungko tan atul anga ain hmang chawa ama hi lirthailom mi takle tuichil takmi ani awangin O5 bikers te po atel chhove a aphurin ahlim phave em ani tin ama hi chian ngai na mi takle rilru zong zonga chian kom mi ani a chumai ba ka anupui fanau le a unau te hi apha kang to ka mangain angai to em chin abikin afapa phe hi chu aduatin atana ati sak thei chin chu angai to sak sham zela tin afapa pani na tur thalimi an pai mek po angak lel em chin ani Moses H. Lalhmingsangzuali apa ahmuve mantalo ero rilru akimlo hle ani hetia chhungkwa hlim taka hun kan man ho lai le ahun top don zan thleng po a chhungko zan ria kil hova fiam thu nen hlim taka kan nui ho mek lain September ni somni panga sangni somni jinglam dar ni le minute somli pathuma chuan kai tho tur a om talova chatuan ram min pansan alo ni tareng mai vuina boral champha alo thlen hian anupui fanau anu le pa u le naute kan rilru atharin ama kan ngai azwal ema atana kan ti thei chun ama Hriatrengna na program toite kan ron siam hi minlo thlir pui tur le tongtrai na minlo shathin turin kan somin kan ngen acheu anu le pa H. Lalhmingliana le R. Lalngaihzuali ama ngai em tu anupui fanau te le anaute saidan veng kolasib ole tuna Muller H. Lalruatfela Puala chhungko hlathan thlirin ilo ngai thla howang u Manakan nun hlui achul to nu kadonin om kho a har nge
chia